Khaile, Mabiak a thawnthu dah khawm channel min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak thin tute. In zavaiin chibai leh vek ule. Buarchawm khawmuantu Fahra unau Bungriatna Ziaktu Mafaka Khiangte. Bualdim leh Kakpui lal leh upa an man te chuan luhlul an han chhuah ve ngawt thin a. Mahse chu chuan an hnathawh tur chu a tipung sauh sauh mai si. Ni a liam a, ngaihdam dilin Lalfa te leh an mite chu an rawn lang ta ṭham ṭham a. An pa ten thing an lo ek ṭau ṭau mai an han hmu zet zawng. An lai a nain an mittui a dir lo chauh a ni. Tih theih lah chu an nei der a mai si lo. Rawl thar rualin an lo veng a, an lo vin that that mai leh nghal a. Anni ho chuan kun chal chunga kal pelin Lal inah chuan kai an han dil dak dak a. Lal ngur dawla lah chuan tlai lamah ngaihtuahna ka seng thiam lo. Khawvarah in lo kal leh dawn nia ti zawng maiin a lo chhang leh nghal a. An tlawm nawn awn awn hi a ni ber a mai. A tuk zingah Ṭideka lal inah chuan han kai lehin lal thuchhuak lah chu thlasik ṭum hnih a ral hma chuan tih a ni mauh mai si a. Nawr luih ngam ni si hek lo le. Beidawng zetin Parchhuang khua chu an chhuahsan leh ta a. Ni a liam ve zel a, buhseng hun an dai lut ta. Bu ven hun lai taka lo lam ngaihsak thei lo leka ral do reng renga hun hmang an nih avangin an buhte pawh sanghal leh sava ten an lo chuhpui ve nual reng a. Amaherawh chu kham khawp thar lo tur erawh an awm hmel lem lo ve. An Salman lal pahnih leh an khawnbawl te lah buhsenga riah luhpui hmakin chhawrhlum an tum ta emaw tih mai turin an dim lo va. A chhan bulpui ber pawh Lalte pahnih la tlawm lo lutuk chu an vai tawrh a ni ber a mai. Naupang chenin sal tia an koh tak vekah zawng ni a liam zel a, an dinhmun pawh chu inhrechiang ve tulh tulh zelin buhphura nitin an han liam tak tlauh tlauhah zawng an tlawmzia leh an dinhmun chhiatzia chu inhmu thiamin an inhmu chhuak chiang ta a nia nge. Tlawm duk hian an nun an hmang ta lo thei lo va. An khaw lam ngaihtuahna lian tak an pu lo thei bawk si lo. Engtin nge an khua kha a kal zel ang tih lah a chhut pawh an chhut thiam pha tawh lo va. An hlawkna tur leh an ta tur awm ve map lo buh an han thiar tlauh tlauh mai zawng. An tar deuh bawi bawi hlawm hian a lang a. Buhseng hun te an han hman liam fel takah zawng. Thla det tum hnih lai a lo liam leh ta bawk a. Tlan chhuah tumin an khua leh tui te chu an rawn lawr ta sap sap a. An lal te leh khawnbawl te hmel pawr chap mai leh cher em em mai an han hmu meuh mai chu hrehawm an ti ru hlawm kher mai. Vaukhanna na tawk tak nen par chhuang lam te pawh chuan an sal kawl te chu an chhuah zalen ve ta a. Lehlamah chuan a thawven thlak huai lo thei lo. Hetih lai hian Kakpui leh Bualdim ten an run rawn. Amaherawh chu an ngam tak lo, Parchhuang khaw hming chu a thang ta phian mai leh nghal a. Parchhuang mi hrang val te chhawn khauh zia chu sawi laih laih an ni lo thei ta lo va. Lusei te nunah chhungkaw tam tak thinlung a awm thin chu an himna tur hmun a ni lo thei lo va. Chutiang te a nih avang chuan Awlen nun an han dai chho chu pem thar an khaw rawn belh tum chu a khat mawi tawkin an rawn awm ta zut reng mai a. Chu zawng, pasal tha thang lut a lo sawi lawk thlen dikna a ni ta zel a ni. Thu thluang diai diai hman an nih loh zia inhriain Thanvuara te unau phei chu an nun chan zir kawngah chuan an uar sauh sauh thung a. An thahnem ngaihna pawhin rah tha a chhuah zel a. An unau pawh chuan pasal tha tia koh vek ni tawhin Thanvuara erawh an dah chung nung bik lo thei lo. Vahsan lak a lo hun leh ta a, thahnem ngai taka ram lamah liam leh tlau tlau tawhin tlangval rual the thaw an ni bawk a. Thanvuara te unau phei chu sawi lang chiah si lo hian in el deuh rana thawk an ni a. Dawm ngai bik nih duh hauh lovin thapui chhuahin hma an sawn duak duak zel a. A thahrui nei lo ber Thangsawiah erawh Thangruala chuan a dawmpui leh nge nge thin. An lo tum lawk angin. Lo vah zawh rual rual a, an ngawpui chu dai dar ngei tuma lo lama inchhawp lawk rup an ni bawk a. Ni khat te kan vah leh chuan kan zawh theih mai dawn hi tiin an hma bak te chu thlirin an han ri ho ve bal bal a. A tuk lam chu silai zen te lo pho tang a, silai te lo tuai hnum turin Thangsawi chu an hmeh bel leh ta nge nge a. An vah hma bak lai lah tlem a rual rem lo lai a lo ni kher nen. Thangsawi chu thawk ve lo mah se pawi an ti lem lo hrim hrim bawk a ni. Ni tla van vuaia an han beih leh ngat ngat takah zawng an bawh chin ram zau teh mah se la an zo fel ta duak a. An thaw pawh a veng huai hlawm mai. A tuk lama ngawpui chhung luh tum an ni bawk nen. An lal bang lai mawi tham khawp a salian tham kah ngei tuma an unau za an inbuatsaih lai chuan Val upa Hugliana, Val phan chang puka leh tlangval panga lai mai chu an thlamah chuan rawn lang tham thamin an thil tum hre ru khiau an ni bawk nen. Zui ve ngei tumin an lo inruahman lawk thlap mai a ni. Salian tham keuh ta sela, an ni unau li maia phur hawn chu thil harsa tur tak a ni tih an hre chiang bawk a. An ni unau pawh chuan lawm takin an lo dawng sawng a. Midang tumah kan han sawm ngam lohna chhan pawh kut bengin kan hawng ang tih kan hlauh vang zawk a nia tiin a upa ber Thangrawta chuan aw an nei dap dap a. Tlangval ho lahin an hlawhchham reng an ring bawk si lo nen. A tuk zing tuk thuante bar leh zeta chet chhuah tumin ruahmanna chu an siam fel ta a. Buaina leh harsatna tawk lova zante chu hmang liamin a tukah chuan val upa Hugliana te chu an rawn lang ta ṭak ṭak a. Thanvuara te thlamah chuan tuk thuan chu han barin an tum ram lam pan chuan chak takin an liam zui ta a. In lam atang ngawt ai chuan an kal tumna chu an hnaih sa bawk nen an hmanhmawh khu chuk lem lo. Chawhnu thlang her a ni tawh a, an tum ram pawh chu inpal thlengin ngaw chhung pawh an dai lut thuk viau tawh mai. An riahna tur hrim hrim atana duan lawk ang maia remchang puk tha zet mai hi pal chhuakin mi 20 pawh thawl hal hala khawsak theihna tur khawp a lo ni leh nghal a. Puk sirah lah tui a khawh thla sung sung mai bawk nen. Chulai hmun aia duhawm leh remchang chu awm hek lo le. Rang tak maia chet la zui nghalin tumah inphut lo leh thu mai mai awm bik hauh lovin phur tak mai chuan chet an la sung sung hlawm a. Val upa Hu Liana erawh lo chawl mai mai teh tiin an nawr zauh zauh a. Mahse a ni erawh a mawng zang berah a tang par par thung. Sawia, nang kut hmui deuh ah, tumbu nen ngawt a zan riah min barpui tum te a nih loh chuan in pu chhuak ta che maw tiin a han nawr a. Thangsawi pawh chuan a silai chu han ban zui nghal zatin Khawi nge? Sava zan riak tur tal te pawh kan tawng mahna le. Kan val upa ber, chutia tumbu nen ngawt maia hun hman a hreh tlat si chuan le, tia input chhuah chu rualin sahnu te bih pah zel chuan a liam zui ta nghal a. Reilo teah sahnu tam zawk te chuan pan lam bik an nei a ni tih chu a hmu thiam thuai mai reng a. Sahnu chu fimkhur tak a zui par parin nakin lawkah zawng Sanghal innawr ngek that that thawm a hre ta. A silai te chu han en fel leh te tein zen te chu a han bun chhuak a. Sanghal lian tham deuh hmuh a inbeisei bawk nen. A aia tam chuan zen chu an sawh leh sauh sauh a. Fimkhur tak maia chet la zui dan danin rei a ni lo. Tha lai chuan a kang chatang a tih tur awm chi. Kawrte tui lo luang ri har har chu a pawh phei ta a. Sanghal thawm chhuahna chu a chhak lam deuh a la nih avangin a rim chu an lo hriat mai a hlau hle a. Chirhte chu han inchulh leh nawk nawkin a thlan rim an hriat mai loh nana inchulh a ni a. Tichuan fimkhur tak maia che chho zui leh dan danin nakinah zawng nghalrual inbual pawh chu a hmu phat a. Uluk tak mai chuan a han bih kual a. Nghalrual zinga an hotu leh a vengtu ni awm tak fal deuh hlek a awm. A ngho pawh khap chen dawn tur lawr kuai vung tawh chuan a mit a la ta nalh mai. Chu ngei chu a kap thei a nih ngat zawngin. A tluka chal chu an vangkhuaah pawh a la lawi lut hauh lo va ni a. A awmna lai lah chu ka a rem lo hrep mai lehnghal nen. A ve hnaihna lai tur remchang chu han melh kual that thatin a duhthusam hmun lah chu a hmu meuh bawk si lo. A silai hmawr chu a hnawh sawk sawk a, a kianga thingkungah chuan hmanhmawh takin a lawn ta zung zung mai. Thingza remchang zawha thingkung dangah pakai zelin mau tuk hnih awm velin ngalchang awmna lai chu a la thleng lo ang tihah chuan thingkung lian zet mai kakpui atang chuan rem veng vawngin a tin zui ta vang mai le. Ngal rual hlim tak maia inbuala an tal tawp tawp lai chuan An beisei loh tawp silai puak thaw ri chuan a hnawt darh ta huk mai a. Chu nghalchang sum sarih dawn hmel pu inti thu taka hawi kual vel chu thluak pawh hawk khawpin ngenmu chuan a chhuk verh ta siah mai le. Silai mu chu a khabe zawnah chuan a tlang thla zawk mai a. Hniak phawi eih lova thal nghal tawlhin a ke chu a leng uih uih a, reilo te ah a zal zui ta raih raih mai. Thangsawiah pawh chuan silai zen chu sawh leh sawk sawkin sanghal ruang awmna a thlen meuh chuan a dangte kha khawiah nge an awm zawh tak ni? An thawm tak ngial pawh hriat tur a awm tawh lo. An bo hneh tawh hle mai. Thangsawiah pawh chuan sanghal kap bawr chu han hlep hmawkin a sa kah tawh a zawng a sa lian leh ropui ber a la ni nen a tha a khur ve dar dar mai a ni. Mahni maia han put chi rual ni hek lo. Mi a zawng a thahrui nei lo ber pawl a lo ni bawk si nen. Sanghal lu chu tan hmawkin ka tha nen a inmil tawk chiah tih leh buk lam pan chuan a kir leh ta nal nal a. Buk a thlen leh meuh chuan ni pawh a liam lek lek tawh a. Thangsawiah sanghal lu ropui tak mai nena a lo let an lo hmu zet zawng. An thawm a nain Bawienga te thian ho phei chu a zuan hian an zuang nghal zawr zawr hlawm mai a. Pasal tha, lo chawl hah dam rawh u. Pum khat te zawng kan zo thei mai ang tih leh Thangsawiah hnu zuia chak tak maia liam zui nghalin an kuk phei rawih rawih mai a. Sanghal ruang awmna an han thleng phei chu Lian an tiin ropui an ti kher e. Put theih tura a sa chu han phawk hlawk hlawkin a kaw chhung nen lam a bo a bang awm hauh lovin buk lam pan chuan an kir pui ta thuai a. Buk an han thleng chu an riah luh ni a panga van nei ta nghal an ni mai bawk nen an thawm pawh a tha laih laih teh e. A sa tha lai lai leh a kaw chhungte chu siam zui mawlh mawlhin Lenglen ar khuan hun awm velah zawng zanriah chu an bar zui ta laih laih a. Ren ngai map lova sa ei tur an nei bawk a, an chaw lak pawh a tha rem rem teh e. Zanriah te chu bar felin vaibel an pak tal tal a. A tuk lama chet lak dan tur te chu han sawi ho ve laih laihin Thangsawiah chuan a kalna lama sahnu tam zia te Sahnu pawn zui bik an neih ngei a rin dan te chu a han sawi dap dap a. Chu lam mual chu chhui hmasak zet tur a nih chu, tiin bung nghak pawh awm lovin an kalna tur theuh chu an siam rem ta thuai a. Tui tak maia muin buaina leh harsatna nei lova zan hun te chu hmang liamin an saruh chhehkhawm puk piah deuh hleka an dah pawh Sapuiin a rawn kam ram ngei a niang, a ri deuh bup bup reng a. A tuk zing leilung a lang a, Thanvawra te ho an han thawh chhuah meuh chuan Bawienga te thian ho chu lo tho kim vek tawhin chaw an lo chhum hmin fel der tawh mai a. E khai, in va zahawm ve maw tia han fak laih laihin tikhan chhuan lum leh mai theiin dah ilang liam phawt ang aw tiin an liam ta sang sang a. Thangsawiah chuan ni liam ta lama siawmna ni a a hriat lam panin tlangval pahnihin an zui a. Chutiang chuan mual hran hranah insem darin Thanvawra leh Bawienga chu hmar lam mual hrutin an liam par par a. A kum lam thuah chuan Bawienga hi Thanvawra aia thlasik tum thum lai hmang tam zawk a ni nghe nghe a, fei a hum ve ran a. Ni a tlangsan tak tak hma buk lam pan leh phawt tura inchah lawk thlap an ni a. A hma ni a Thangsawiah a hlawhtlin nghal mai na khan phurna tam tak a pe bawk nen. An che pawh a zang hlawm haih haih khawp mai. Mualli awm vel zet chu an dai kai ta. Thanvawra hmahruai par par lai chu a ding ta chat mai a. Ngun tak maia beng han dawh vang vangin thawk pawh thaw tha ngam mang lo hian a kiangah Bawhenga chu a lo ding ve ran mai bawk a. Ka thawm hriat kha a sual lo a nih chuan sa kan hlat lo tawp mai tiin thawm dim tak mai hian Thanvawra chu a che chhuak zui dan dan a. A kalpui pa Bawhenga ding ta daih chu han melh let he haw in an zai zir ngawt a. Ani lah chuan nangmah in kal phawt rawh lo tiin thawm chhuah hlau tak hian a lo zai zir zung zung bawk a. Thanvawra pawh chu khi deuh suk chunga che chhuak zui nghalin rei a ni lo. A piah ruamah chuan a beisei phak hauh loh sa a hmachhawn ta tlat mai le. Thlamuan hmel em em mai hian tumpang chal tha zet mai hian sihtui a la lo liak hlep hlep mai a. Thanvawra chu an hawi vel a, eng dang mah hmuh tur a awm lo. A sa hmuh lah chu tha a beih tumtu a la tawng ngai lo tih hriat tak mai hian a thlamuang em em mai leh nghal a. Ni e, he ngawpui chhunga sa te hi zawng han ngampa lo chi zia zang hi an ni lo va. Tuna Thanvawra te luh chin pawh hi A tu khaw kha ina an la dai luh ngai hauh loh hmun a ni miau mai a. Sa dangte laka indah chung nung em em, tumpang chal hawi lurh lurh mai pawh chu a dem awm bik hauh loh. Thanvawra pawhin kal dawna silai zen a duh tawka a sawh sa thlap chu a sit ruh ang reng viau mai a. A englaiah nge ka kah ang aw tihah chuan a inkhap buai hle mai. A pu in salian tham kan kap a nih chuan an ring ruah tak hian kap ila. An tlan a nih pawhin thui an tlan mawh khawp a nia tia a hrilh chu a bengah a rawn ri awn awn a. Uluk tawp a thing beh chhan meuh a han tin vang vangin chulai ngawpui khawk rum rum khawp chuan a chengrang chu a au ta dur rawh mai le. Chu tumpang chal pawh chu a si al liak rawn dak chhuak leh chiah a ni a. A nghing lawih mai a, pai chhur chhurin a kiu ruai ruai a, insaseng tum chuan a pen ta buk buk mai. Thanvawra erawh hmanhmawh taka silai zen sawh leh nghal sawk sawkin tluk mai hre em em a harsa ti taka la pen hram hram. Tumpang chal a ki karah ringawt mai pawh patling pathum chu an thawl hle ang tih tur khawp a lian. Tal buai mek lam pana hnai nghal sawk sawkin mau tluk khat vela hla an inkarah a la awm ang tihah chuan an nawn leh sak mai chu le. Tumpang chal chu a nghing lawih a, a ki ropuina zawng zawng nen chuan a awp zui ta rup mai le. Thanvawra pawh chu a thaw hawk mai a. Hmanhmawh taka silai zena sawh leh mek lai chuan Bawhenga pawh chu rawn lang hlawlin Engsa nge pasal tha? a rawn ti nghal thawr mai a. Thanvawra'n a saka lama kawh zauh takah zawng hmanhmawh tak hian a va hnaih nghal a. Chhei le tiin ring lutuk tak maiin phur aw a rawn chhuah zui ta. A phur a sang ang a nia nge? Val phan chang meuh pawh lawm luat avangin a zuang lam zawr zawr mai. Thanvawra pawh chuan hnaih phei ve nghalin a saka ruang chu an pahnih chuan an han thut chilh a. Han inmelhin an nui leh ringawt thin. A va awihawm loh zawk ve aw tiin Thanvawra chu a nui hawk hawk a. Nakinah zawng a kum lama u zawk na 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 chu a harh chhuak hmasa zawkah rawn tangin Bawienga chuan, Eng pawh ni se Vawra, sa hi chhawl chhin ila, a pum ngatin kan thian ten hmu a pum ngatin kan thian ten hmu ve teh se. Kan val upa awm dan tur ka hmu chak a ni, tiin a nui var var mai a. Thanvawra pawh chuan, Tha i tih dan dan kha ka pawm e. Eng pawh ni se u bawh, sih tui kha han liak chhin teh. En mai kha chuan a var er uar mai a. Chikhur nei mumal lo keini ang khaw tan chuan tengtlak te hi a lo ni reng ange. Ka sa ropui kha chu a intih thu hmel khawp mai, tiin aw a han chhuah zui zat a. Bawienga chuan, E a ni maw? tiin sih chu a hnaih zui nghal a. Sih tui chu han liakin an tep chap chap a. E khai, a al zawng a al tha ngiang mai. Tengtlak a ni ang em tih erawh ka hrethiam chiah lo. Kan val upa in a hriatthiam ka ring e. Lo tengtlak hlauh se aw a han ti zui vang vang a. Sa chu chhawl chhin in an han kalsan dawn meuh chuan. Bawienga zawk chu a ngaih a tha leh chiah si lo. Min an hmu anga an lo khawih mai ang tih a hlauhawm lo maw? An ti leh hnuhnawh a. Aw, heng lai daih daihah a tu chuan nge maw va khawih ang le? tiin Thanvawra chuan a lo nuihpui hawk hawk a. Reiloteah buk lam pan chuan an let zui ta a. Buk an thlen ve meuh chuan midang ho chu an lo thleng kim vek tawh zawk a. Thangsawi te khan sih lian tak mai chu an lo va pal chhuak ngei a. Sazuk chal fe mai an lo va ti tlan pek a. An ui thu ngawt mai chu an lo la sawi a. Nangni lam enge chanchin tia an han zawt chu. Thanvawra chuan, A, keini lam zawng. Han bawh zui tlak viau tur phei chu a awm hran lutuk lovin ka hria. Amaherawh chu, sih lian vak lo erawh kan hmu a, chi atan a teng tlak loh maw kan han ti deuh a. Tukthuan te han bar fel ila, va en chian law law a tha ang a, tiin a nui vei sang a. Thangsawia'n an melh thin a, Zep chu in nei a ni, eng sa nge in keuh a han ti leh thin. A, Thehlei ram tla bak kan keuh lo, tiin Buaenga lah chu a uang thiam riau mai leh nghal a. Chaw leh chawhmeh te chu an han ti lum leh sawk sawk a, tu thuan chu an bar fel ta a. Tu thuan an bar fel chuan chawhma chan ve awm vel lai a ni tawh a. Thanvawra te sakeuhna mual lam hawi chuan an sih hmuh chu chi atana a teng tlak leh teng tlak loh en turin an liam zui ta a. Chikhur nei mumal lo khua tih takah sa lam pawh chu an rilruah chuan a awm tawh vak lo. An zinga kum lama u ber puka chuan, Lo lak tlak hlauh se lang aw, tum hnih khat zawng chi tengnaah hian ka tel ve tawh a, a that leh that loh chu tengchhin dan ka thiam ve mai ang tiin a pen phur khawp mai. Nakin deuhah chuan Sawlai mai saw a ni tawh tiin Buaenga chuan hma a hruai zui par par a. An sa chhawl chhin chu han kal pel lui deuh ngeiin, Hei u Puk, u Huklian, han liak ve chhin mah teh u a tih lai chuan Thangsawi a insum zo tawh lo chuan Changel hna an lo khuh tlat thil chu enge a nih chian tumin Changel hna chu an pawt hlim zung zung a. Ka rei leh tiin a rawn au chhuak ta hluai mai le. Thangsawi a awmna lam an han hawi nak chuan le. An thil hmuh avang chuan chikhur lam reng reng an rilru ah a lang tawh lo. Sihtui chu a al tha em tih lam chu a pawimawh tawh lo a nia nge. Chhei le chhei le tia hnaih nghal rawk rawk hlawmin an ang deuh phuau mai hlawm a. Thanvawra chu Au Thangrawta chuan han pawm kang nawlhin Ka nau leh tiin a virpui vaw vaw mai. An kah dan chanchin pawh chu an la zawt hman lo a ni e. Tumpang chal ruang chu an lam hual sup sup mai a. Buaenga mawlh mai chu a kaptu zawk emaw tih mai tur hi a ni a. A hawi sangin eng sa nge in lo lak ve kha an ti vel chu an tle ring nasa hlawm teh. A engtia hlawhtling nghal mai thei chu nge maw in nih chu le tia Thangrawta'n pangngai taka a han zawh takah zawng Buaenga chuan thil thlen dan te chu a han hrilh zung zung a. A sih tui lam pawh ngaihsak tawh lo va, sa lam ngawt an buaipui laih laih lai chuan Thangvawra chuan, Ngawi teh u, kan sa kha zawng a tlan chhe tawh hauh lo vang. Sih lam chu i chian teh ang u, a han ti thum dat a. Nui the thaw chung hian a ni dawn tak maw tiin an insawn leh ta sap sap hlawm a. Thangsawiah erawh tumpang chal ruang chu a la kalsan hlei thei lo. A ki ropui em em mai te chu a chul a chul mai a. A ropui a ni. A ropui em mai a han ti leh hluai thin. A lu chu chawi rem deuh an tum ve ngawt chu a tang sai dar dar a mai a ni. Nui hak thawm a han hriat takah zawng han hawi chhuakin an lo melh deuh thap mai bawk si a. Han tan that duh loh vel hi chuan in lawm thin mang e tiin tumpang lu ah chuan an thu vei kak a. Amah chauh zawngin a thawl hal hal ngang mai. Heti lai hian Val upa Hukliana leh Val Phanchang Puka te chuan Sihtui chu an lo hnaih a. An han liak chhin vel chu a al zawng a al tha ngiang mai. A khang pha thei angem aw? Eng pawh ni sela, hmanrua kan nei chau hle mai si a. Maubur hmang tal pawn kan ti chhin ngei ngei turah ka ngai. Engtin nge ni ang aw tia an inrawn deuh laih laih lai chuan Val upa Hugliana chuan buaina vak tur a awm lovin ka hria. Helai hmunah hian sa chan tur hma bak kan nei bawk nen. Kan riah buk hi sawn fel then mai ila. Kan sarep neih sa te lah kan phur phei mai tur lah ni. Khawi nge? Inteng ve chhin dawn reng reng teh ang tia rawtna a han neih takah zawng. Kum lama u deuh pali tih loh chu an buk lamah chuan an kir ta diak a. Thangrawta te ho zawng si atanga hla vak lovah chuan changel buk zarna tur an lo ruahman zui mawlh mawlh thung a. Ni a van laizawl dawr tawh tihah Thanvawra te ho pawh chuan chulai hmun chu an rawn thleng kim leh tawh a. Mawngvawm ba ang mai chuan an phe nghal zung zung a. Duhthusama tui awmna a hnaih tawk loh avangin tui chawi a ngai nen. Mahse an thahnem tham hlauh zawk a. Sih tui al tengkhang tum pawl tih loh chu tumpang chal lo chan darh pawl te, eirel te a buai laih laihin an phurna chuan a nawr hneh hrim a. Hah reng reng hre lovin an ri lawng lawng reng hlawm mai a ni. Mau bur lian pui puiah sih tui al chu tengkhang tuma inbuatsaih map mapin beiseina sang tak an nei hlawm a nia nge, an phur tau tau hlawm khawp mai. Tumpang chal sa chan chhung ngawt pawh chu a rei teh nen. Rep theih tura an han buatsaih fel meuh chuan lenglen ar a khuang al al tawh ang tih hun awm vel a ni daih tawh a. Zanriah te bara Sarep pa nghah veng veng mai chu an hna a ni ta. Vaibel pawh pak mumal hman lo khawpa buai char char an ni a, an chi teng ber lah chu la hrethiam ve mawlh hlawm hek lo le. A khang tawh ang a tiin an inbih chhawk sek mai hlawm a. A chinchang hre ber Puka chu a nui leh kur kur thin a. Nakinah zawng Puka chuan Chuti maiin kan sa hi a hmin dawn lo angin kan chi teng pawh hi a khang mai dawn lo a nia. Inmut chhawk a tha ang a han tih takah chuan Thangrawta chuan, Khai, awl ai tein a khang mai turah ka lo ngai asin tiin a nui hawk hawk a. Bawienga te thian ho chuan inhuam tak mai hian, Lo va mu hmasa rawh u tiin val phan chang deuh ho chu mu tur chuan an han nawr sap sap a. E khai, ni bik lo ve a, tiin an innawr zui laih laih a, an inmut chhawk ta hlawm a. Hah reng reng hre lovin chu zan chu an hmang liam ta a. Zing lama an zavai an thawh kim hnu chuan Puka leh Thangrawtan an chi tengkhang tum chu an han hnaih a. Thanvawra te ho chuan hlauthawng ru tak si, thaw deuh dep dep chung chuan an lo thlir thap mai a. Pukan, Hei lah a va khang tha si ve, tiin mau bur chu a han khawng keh a. Hnahthial hnah chungah chuan a han khawng dip zui nghal a. A liak hmasa ber Thangsawi chu a han thal thuai mai a, a tal awt awt mai leh nghal a. Enga tinge, enga tinge, tia an han hnaih laih laih lai chuan a al tui lutuk an ti mai zawng. An unau zinga tawngmawh ber Thangruala chuan, Khaw lo thin mang e, a han ti sup a. An han liak chhin laih laih hlawm a. Umm, chiren ngai hauh lovin tuthuan kan bar thei dawn e. Par chhuang khua zawng, kawng engkimah par kan chhuang thei dawn a nih hi. Malsawmtu khuanu hnenah lawmthu awm rawh se tiin an hau an han au deuh lang lang a. Khawthlen hlan mawlh mai chu an nghak hlel a ni. Lalte hnena thlen tham law law i teng belh leh hret ang aw tiin salam reng reng pawh chu an hawi tawh lo va. Nghal chang lian ropui tak mai an kap tawh a, tumpang chal an kap leh tawh bawk nen. A tawk viau lawm ni. Kan neih sa pawh hi hah thi kula phurh tham chu a nih tawh hi maw tiin a phurh hawnna tur bawm rang tah kawngah an ram tang ta zawk a. Zankhua maia sarep urh pah a Maubur tam zawkah chi tengin an inzir pah zel bawk a, anmahni chanpual tur theuh an hung far bawk nen. Hlim tak maia zan hun te chu hmang liamin a tuk zing khua a var a, an chi lah chu a lo khang tha nasa mai si nen khaw lam pan chuan an inawi hawng ta a. Thanvawra hla do chham ri chuan an inchhung mai ni lo, khaw chhung chu a nghawr nghing chiang hle a ni. A hla do chham lah ni se, tumpang hla do ngat mai a ni leh nghal a. An vangkhua la lawi lut ngai reng reng lo, salu ropui lutuk rawn lawi lut tur chuan chhungtin mai te chu a fan hneh bawk a nia. Naupang rual phei chu an nu ten bar zo phawt rawh tiin an au zui hle tak na a, an nu te au thawm chuan awmzia a nei tawh lo. An chaw bar lai thawh sanin an tlan nal nal a mai a ni. Hetih mek lai hian Thangsawia'n sanghal hla do a rawn cham zui ve zat mai bawk a. Lalpa bera mai pawh chu a awm hle hle thei tawh lo. Salu lawm tur kan nei dawn ngat mai ka ti, tia tho deuh uk ukin Pasaltha Thangluta erawh chuan, Ka bang lai a mawi zual dawn ngei e. Chemi nu, nang pawh salu lawm turin inbuatsaih la. Chemi, nangni pawh a mawng zang ber berah tang ang che u, tia thlengpuia thawhsan mek lai chuan, Ngawi teh u, chu lah Lalmual lam hawiin a ni thawm chu a rawn chhoh zel ni. Engti zai zia nge ni ngai tiin a hawi deuh hu hu a. Rei a ni lo. Mipa naupang rual mai ni lo. A khaw nawt a rawn ri chho luih luihin Lalmualah chuan Salu ropui tak tak pahnih chu an rawn hung ta ruau mai le. Lalpa a la hawi haih fe lai chuan Pasal tha Thangluta chu rawn bai chho saih saihin Lalpa kiangah chuan a rawn ding hnai a. I fapa ten i banglai mawi tur salu an rawn hawn e. Inthing harh ta che, Ngurdawl, tiin a han nek lui deuh sak a. Engtin maw i tih Palut, tiin Lalpa ber erawh a la hawi buai tlat. Eng dang ni lo ve, i pasal tha te khuan an salu hawn khu i banglai mawi atan an duh a nih khu. I pawmsak dawn lo te a nih ngawt loh chuan inthin harh a hun e, tia a han nawr nawn leh takah zawng. Thil thiang leh dik pawh va ni suh. Amah reng reng se tiin Lalngur Dawla pawh chu a han ding chhuak hluai a. Mipui salu en chian tuma bial luih luih leh sa hawk mup mup mai chu khap daih ngai lovin an reh ta duk mai. A engtia pasal tha te u, ka lal tualah daih sa in rawn keuh mai le tiin Lalpa chu a la hawi ang he haw a. Val upa Hu Lianan ban a rawn phar tak va ah zawng. Lalngur Dawla pawh chuan lo bu khum thuaiin Val upa Hu Liana pawh chu Lal Leika tlangsangah chuan phur tak maiin a rawn kai zui ta thuai a. Chutah, Lalpa, he tlang hi kan bawh lovang tih a hlauhawm khawp mai, tia bul han tan daihin va aw ngawpui an luhchilh dan te, Sanghal lu zawk kawk a, an luh tlaia Thangsawia'n a keuh dan te, a tuk lama Thanvawra'n tumpang a a keuh leh dan te ngaihnawm tak maia han sawi dap dapin, Kan hriat theuh angin khaw thar zuan kan ni a, kan Lalpa Bangla hi a awl rei mah mah ta a ni, tiin kan pasal tha te unau hian an sakah lu ropui em em mai hi. Kan Lalpa in a pawm duh dawn a nih phawt chuan Kan lal banglai mawi turin kan hlan duh e an ti mauh mai si a. Lalpa, i pasal tha te thil pek chu i pawmsak dawn em? ti a nui sanga lal ngur dawlah an melh mai zawng. Mipui lam chu an rawn haw haw nghal hluah hluah mai bawk a. Lal ngur dawla chuan, Ka mumang chu a ni em lo maw? Ka pasal tha te u tiin an ang zuau a. Lawmluat avangin a hnuk a ulh deuh tlat a ni. A mak hle mai, an ti leh daih a. Mipui lamin kut an rawn ben hnan ta dur dur a. Pasal tha Thanglutan zaizira a han hui takah zawng, Salu ropui tak chu Lal Leikapui tlangsangah Lalpa kiangah chuan an rawn zawn chho ta a. Mipui thawm chu a nain Lalpa in ban a han phar pawh chuan an ngaihsak rih mang lo va ni e. Chutah val upa zawk chuan ban a han phar a, Ka la sawi zo lo a han tih takah zawng mipui lam pawh chu an ngawi leh ta thuap a. A ipte pui atanga hnahthial hna fun an chi tengkhang sa an phawrh aw mai zawng. Lalpa, a rin tlak dawn em han tem chhin teh u tia a hlan chu enge a nih an hre mai lo nen. Lalngur Dawla leh Pasaltha Thanglutan uluk leh fimkhur tak chuan an han phelh a. Pasaltha Thangluta chuan, Ekhai a, chi hlawm a ni reng mai ka ti, tiin an kheuh thla hlawk a. Lalpa chu an barh zauh pek a, an ri huk mai. A hlanga ei atana thil tui tak ni hek lo le. Lalpa ber chuan a chil han chhak pharh pharhin. Khawi lam chi nge ni ngai? a han ti thum dat a. E Lalpa, i ram chhunga mi ngei a ni e. Kha vang kha lawm, he ram hi kan lo bawh lovang tih a hlawm ka tihna chhan chu ni. Tunah zawng, chikhur pahnih nei khua kan ni ta der mai, tiin thil awmzia chiang zawkin a sawi zui ta nghal a. Pasal tha thang lutan, A khua khuain al tu kila a ni mai lawm, tiin a rawn tui hnih leh zet mai chu. Mipui lam chu an nui hum hum mai a. Chutah Lalpa chuan, Aw le, engpawh ni se kan hna hmasa ber tur atan heng salu ropui pahnih hi ka aih ngei tur a ni dawn lawm ni? Naktukah salu ropui aihna kan nei anga, Chikhur chungchang lam zawng, zan lama rel ah dah ang aw, ti a aw a han neih dap dap takah chuan mipui lam pawh chuan haw haw hulh hulh chunga lo chhawnin an ṭin darh zui ta sung sung a. Sa zawng an ei dawn chiang khawp mai. Chikhur teng dan tur chungchang te pa ho ko khawmin zan lamah chuan an rel zui ta laih laih a. Thanvawra te ho ni hnih khat han hahdam sela, chi teng tura thawh chhuah leh mai chu rel thluin a tu zing khua a lo var a. An lalpa salu aih tur chu khawnbawl min thang luta chuan an lalpa a do ve bawk nen, vawk leh sial nen, tumpang chalsa ruaipui kil nana an dah nen, sanghal sa nen a khawnawt chuan ruaipui an kil ta mup mup mai a. Salu an aih tuk atang chuan chi teng turin an inbuatsaih zui ta a. Thanvawra te pawh an unau naua kal vek tul a ni lem lo bawk a. A kum lama u pahnih liamin Thanvawra leh Thangsawi zawng in lamah hahchawlh nan hun an hmang ta zawk a. Chi teng tur hian mi sawmnga bawr vel zet mai thawk chhuakin an inphur bawr kher leh nghal a. Ni a liam ve zel a. Zan 20 dawn tumpang chal an kah atanga a liam leh hnu chuan Chitenga liam te pawh hlawhtling takin an rawn kir leh tawh a. Chhungtin mai te chuan an chhungkaw hung dan a zirin a chang tlem bik leh chang tam bik awm hauh lovin an insem tlang ta vek a. An lo sawi fiam thu fo thin angin chumi tlai zet zawng nu ho eirel chu a al tak hlawm mai a. Chi an ren lo tlang tih a hriat khawp mai. Lei do nei lo leh hahdam siaia hun hmangin ni an vui liam a. A kha tawkin Thanvawra te unau chuan sa an la zauh zauh reng bawk a. An lalpa rap chu a awl hman meuh lo a ni. Nikhat chu Pawi bel lam zuar pathum lai mai hi an rawn inpal thleng hlawl mai. Par chhuang khua zawng, anmahni an inhriat loh chhungin an hming a lo thang zek tawh hi a lo ni. Pasal tha Thanvawr a tih ngat phei chu khual thuthang leh arpan chuk a pun duh an tih ang maiin a nihna bak bak a thang zual zelin an khualte pawh chuan Thanvawra hming na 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 zawng an rawn bel hle a ni. An khualte zinga kum lama u ber chu Thanvawra te pawh chuan an thleng nghe nghe a. Zanriah te bara an rik laih laih hnu chuan an khual dawhchem chuan Thanvawra te unau chu han melhin, Pasaltha, nangni unau za hi Fan ai lal ropui hum liana rohlu thuh ruk zawng hian in pen chhuak ve miah lo tihna em ni? tiin a zawt ta khauh mai a. An mikhualpa kam liam chu an bengkhawn tlang kher e. Thangrawta chuan, Ngawi teh, u dawhchem, han sawi chiang deuh teh tiin engmah an hriat ve loh thu chu a han sawi a. Chutah zawng, dawhchem pawh chuan Fan ai lal ro thuh ruk chungchang chu a hriat ang ang a han sawi dap dap a. Ni, Fan ai lal Humliana hi Fan ai lal zinga ropui ber te zinga mi niin vanduai thlak takin a pa thei lo tlat mai a. Chumi avanga nupui pawh nei lo law law hi a ni. A hun a liam dawn hnai tawh a ni tih a inhria a. Rohlu lah ni se a ngah nasa mai si nen. An thla kal zelah a lalna rochungtu tur tumah an awm mumal tawh si lo. Chumi avang tak chuan a rohlu te chu khawnbawl te ho kut a awm mai tur a ni ta si a. Chu chu ngai ngam lovin zanlaiah tuma hriat lovin a rohlu nen chuan a inphur chhuak a. Zan nga lai mai a thang bo hnuah a zan ruknaah chuan kut ruak mai a rawn kir leh hlawlin a rohlu zawng zawng deuh thaw chu a va thuk ru ta daih mai a. A thu rukna lai lah chu ka mirin ber hnenah ka hrilh duh mahna a ti duh chauh leh nghal a. Chutianga rohlu a thu ruk hnu ni tam a liam leh hma chuan mak tak maiin a mu hlum der mai a. A thuchah hnuhnung tur pawh engmah a hnutchhiah ta lo a ni. Chu rohlu tam tham zet mai chanchin chuan khual a kai zung zung a. Rohlu chu hmuh ngei tumin pasal tha te mai ni lo. A hria apiang mai te chuan Fan Ailal Humliana ram chhung Pangpui ram chu an pan suau suau va. Pasal tha rual te intel khawm a, hlawhtlin ngei tuma phek chhuak pawh an tam tawh hle a. Lal Humliana thih atangin thla det tum nga a liam tawh a. Tuman chu rohlu thuh ruk chu an la hmuh zawh loh dan te. Tunah ngei pawh mi eng emaw zatin Pangpui khaw ram chhung an la riah chilh mup mup thu te chu a han sawi vek takah zawng. Thanvawra te unau benga verh nasa in an han inmelh kual a. Engmah sawi ri kher lo mah se, chu rohlu chungchang chuan a zen thuk hlawmin nuih liampui mai mai chu an tum hauh lo. Ngawi rengin leikapui lamah chuan an chhuak a. A tawng mawh ber Thangruala chuan Engtikah nge kan chet chhuah ve ang? an ti thum dat mai zawng. An rilru a lo thuhmun tlang hle a niang. Ni hnih inbuatsaih nana hmangin che chhuak turin an inbuatsaih ta a. Awle, bungriatna chu tikhan a lo tawp leh ta a. Bungkuana min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.